Tomir thlani somni tho tran ni ani a tukin lam thu thar chuan khovela bar khai chiang khop mai ram khat president le foreign minister te official lok berber te helicopter che suala an thi chungchang hi ani a hemi chungchang hi kan puang masadon ani kan lo hrinwal to mai thei Iran helicopter che suala an ram president Ibrahim Raisi le foreign minister Amir Abdullahian te an thi ni in khovel media rang ten an puang helicopter chuang te hi Iran sarkar khai ding tu te thiawan ni a Iran tan chuan hei tluka channa na sa an ram chan china ala om love he helicopter che suala hian an president le foreign minister te baka Iran East Azerbaijan province governor Malek Ramati te East Azerbaijan province sa Islamic Revolution kai hruai tu chuta an ai o Ayatollah Ali Khamenei te baka mi engemaw zat he thil thlenga hian an martar ni in Iran media te chuan an puang he thubuat seilai tho tran ni chawhmalam hian President Raisi chuan na helicopter che sualta hi atlak na hmun hriat ani towa darkar tamtak an zon hnuwa Iranian Red Crescent Society IRCS head Pir Hossein Kilovan chuan President Raisi phurtu helicopter jet sualna hmun chu an hmu to thu asoi passenger dam chuak hmu turan omlo ati Red Crescent Search and Rescue Team te chuan President Raisi phurtu helicopter tlak na hmun an hriat to thuan soibok chan chuak tu team member somsari pathum te chuan helicopter tla zon na hmuna hian man rochang kang berber le abi ka siam man ruwa an keng chuaka an beingor hle nizan lama tang khan khovot har satakara po zon na hi chol lawa tho chhun zomani cholni khan Iran president le foreign minister phur helicopter tla ka wang hian hebial hun rang mi puyan phok lek hle ani he thil thlen hu darkar engemaw zat chung khan chipchiar zo ka hriat ani lova Iran President Ebrahim Raisi le official dang te hi an dam chhuak emti po thil thlen tran tir lai khan a chiang lo boka tundin hona chuan an dam chhuwa be seina om lova helicopter a tu tenge oma khoya nge an kal seito angin he helicopter a hian Iran President Ebrahim Raisi an ram foreign minister Hossein Amir Abdullahian Iran East Azerbaijan province governor le official le bodyguard dangte antela Raisi hi cholni jing khan Iran le Azerbaijan ramri a Azerbaijan president Aliyev nena dam honna tura azinna atanga alo holain he thil hi athleng ta ani helicopter hi Iran East Azerbaijan province a Varzagan le Zolfa khopui inkar Dismar ramngo Azerbaijan nena anram ribola om hun hriat chian lawa atla emo emergency landing ati ni in chanchin hriat tran tirlaya an puan dan chu ni a atira chuan interior minister Ahmad Vahidi chuan helicopter hi khom dan chian lo wangin hard landing angai ni in a soi search operation Iran official te chuan tlang ramngo om na hmun le vur tla na sataka wangin zon le chan chuan na tho ati khotlai ni in an soya Iranian Red Crescent Society President Pir Hossein Kilovan chuan khoche takara po he hmuna hian search team somli por vel zet chu ground an om tia soya IRNA chuan khochia ta wang le chhuma zin na sata wangin boru ka tanga zon na aerial search nei thei ani lova hemi ani awang hian ground team ten zon na an kalpui ni in a soi Ibrahim Raisi hi Iran hruai tu sang Ayatollah Ali Khamenei him tu anga ngai ani a anram sai theocracy chunga adin mun thlak tu turani Iran ramdan puin hnoya chuan athi ani chuan anram vice president Mohammed Mokbar chu president ani anga Khamenei hian van tlang ma Iran mi puite chu helicopter tlak wang hian anram kalphung abuai pha don lo ni inatiam international reaction Russia Iraq Qatar telin ram rang te chuan Raisi chanchin chungchanga hian formal statement dan pa nga ya thu chhuwa siamin zon na thona hian pui an hin zon na thona hian an pui tur thu an soiboka
Azerbaijan President Aliyev chuan he thil thleng a hriat hnuah poi a tih thu a soya Azerbaijan chuan a tul anga tranpuina peturen a inpei tianem het boka Iran regional arc enemy Israel nena Azerbaijan in diplomatic relations anaya wangin rampani te in lei china a that lo la yani Israel lama tangin official a channa lova Hamas khan Israel in Damascus sa Iran consular building a bei hnuah Iran general pani an thia Tehran hian Israel hi missile le drone zatam tak mangin an bei ani kha Iran missile tam tak chu ka thlak an ni a chuta tang chuan Israel le Iran hian boruak tang tak an naya tuna Iran helicopter tlak chungchanga ngaril ruwa lo lang masaber chu Israel ani Iran Red Crescent ho tu chuan chan chuan ha thok tu te hian thlona tlak na mun hian thleng to tia soya 10 minute lem te chungin chan chuan ha thok tu te chuan helicopter chelai po an thleng don ani he thu hi tho tran chawmalama news kan buat sei la ya a soya ni chu wangin tuna chuan chan chuan ha thok tu te hnen atangin video kan dong ta ani helicopter cabin pumpui hi na satakina chhia a kang bokani tia soi tin tun din hmuna chuan he hmuna hian dam chuak mu turan omlo ati Iran media te chuan Raisi chu thia an puanga he thu bot seilai hian official anem nge ero alani lovani Islamic Republic of Iran President Ayatollah Ibrahim Raisi hian ram mi puite tana anna thole aram tana achet chhuwa lain accident atoka amar tarta ani ti in Iran Mahar News Agency chuan asoya media dangte point he thu hi an report bok Foreign Minister Hossein Amir Abdullah hian po thia puana ni bok chan chhuwa na thok tu Red Crescent ho tu chuan Iran State Television nena thlona tlak na mun an hriat to thule an buai pui mek thu asoi tuna hian Iran website le Telegram channel a tlangram hun cheng chetaka helicopter che sual thalak adar meka he thu ingai thlak hi chuan thalak chiang jok le video po news vela I muman to mai thei Red Crescent ho tu soidan chuan chu mun thleng tur chuan KM ni velan lama mo a chuta chuan thil thleng chanchin chu kan hreto nge yang Iranian President nilai helicopter che sual a chan masak berani he chet sual na hian rin helna tama President le Foreign Minister te chunga hetiang chiat na rap thlak thleng hi Iran chanchina hriat tur la ngai lo hei hi tundin muna Iran mi puinga event berani a Iran establishment a danglam na ma se an ram kal phung a ngong don lo ti supreme leader chuan a puanga mi song in president an zong ani ram dang point tax ho point zon na thok turin ron an ron thona Russian ho point an man ruwa an ron thon bok tax le Saudi Kuwait Qatar le Iraq atang point tran puina thon ania an vai hian Iran establishment nen in pum khatna an lan tir vekani he biala ram sang te inkara in pum khatna that zia an lan tirani ti in Iran media te chuan an puang Iran President in van duaina to ka aboral ta ka wang hian an ram dana Vice President chu President turani ngala an President thar tur hi tunge Iran Vice President Mohammad Mokbar chu tunge ani Iran Search and Rescue Official ten Raisi phurtu helicopter che sualan mu thuan puan lain Presidency a laina ding turle Vice President Mohammad Mokbar lam kan hoi ve thungang Iran Constitution ang chuan resident at hi emo anna athok chun jom theilawani chuan ni som nga chhunga in thlan na nei turani a chumi ma chuan Vice President pakhat na First Vice President in President na achel leilo kang Iran rama hian Vice President ruat engemaw zat a ruala thokan oma atam jok chu cabinet member na thokan ni mase Mokbar hi Vice President zinga President ni thei turani Raisi hian an na achel hnu loka August sang hi som ni pakhat khan Mokbar hi First Vice President atana ruata Constitution siam that ani nuwa chutiang na thok tu mi pasari na ani Vice Presidency atana ruatani ma hian Mokbar hian kumsom pali chung zet Iran setat ho tu na athoka hei hi economic conglomerate chaktakani Iran ram hruai tu sang ber direct a thunun na hnuaya om
he company hi dollar tluk le ding on som chuang zeta hlu ani ole thuthar bera chuan Iran chuan an President Ebrahim Raisi ba ka Iran Foreign Minister Hossein Amir Abdullah hian te chu Ahmania helicopter che suala an thi tian nem ngeta Iran official senior panni thi na hi he biala buaina tam taka omlai me ka thleng ni ma se hei hian Indona kal phunga ngong lian tak anei lo mai thei foreign policy le Indona chungchanga thutluk na siam tu chu Supreme Leader Ali Khamenei thunei na hnuaya omani United Nations sa Iran Nuclear Policy Director Jason Brodsky chuan Islamic Republic President hi an nuclear policy a thil ti hlotling tu berle thutluk na siam tu berani lo ti soin chu wangin Islamic Republic policy bulpui ber chu adang lamdon lo ati Raisi hian hruai tu sang beratan na athokani ti in Regiment University a Ori Goldsbach chuan a soi ve bok Iran Ramdan pui article za somthum pakhatina atarlan dan chuan President thi na hian Vice President chuan hun engemaw chenatan President na achelanga Khamenei mirin ber Mohammed Mokbar hian tuna hian chu na chu alua don ani ni somnga chunga in thlan na hinai angai thung don Raisi hi Khamenei thlak tu tur candidate ma hruai tu angangai ani to a ama hi ton hriat nga takania puithiam Chief Justice Hluile Foundation lian tak ho tu hluyani Raisi arwala bawral Foreign Minister Amir Abdullah hian a bawral na po hi Iran tan chuan a poi hle a Foreign Minister Chatak ania Saudi Arabian an inrem na hlotling takasiama harsat na khir tak tak Iran chu apal tlang puya thenom ram chak tak Pakistan nen po thuthlung an siam Iran foreign policy zau tak chu adang lamdon lo na chungin beisei lo taka politics lama buaina chuak ma chhon angai chuan Israel multi-front fight chungchang chuan ngai vena hlo thar hle tura ngai ani bok Tehran hian thlatam tak chung chu chaklo na alan tir towa January ni thum khan Islamic State fir fiak te chuan kumlikal ta Iraq rama US drone manga bei pui thlak na athi Iran Elite Quds Force ho tu General Qasem Soleimani thi champha voili na pualin athlan bula hun an manga khathil thlenga khan bom voi ni apuaka mi somret pali jatan thi kha Israel tia Iran chuan pu viau ma se Israel ti nilawin sani Muslim fir fiak chet na angangai ani Tlamasa khan sani fir fiak Paul Jais al-Adal te chuan Iran police officer som pakhat jatan that bok Iran hian a tharhui nei zialan tira tum hle a Pakistan ram chunga missile kap chuaka Jais al-Adal helpol chu bei ni ina in soya mase nuclear ral thuam nei Pakistan chuan an hnung tol don lo thu soin Iran chunga missile le fighter jet mangin an bei let don ti an soya hemi hnu hian bei pui an thlak ta a kumsang khazakwa somriat chawa Iran le Iraq in do hnuwa Iran ram bom manga bei masak berna athleng ta ani he buaina hian Iran chu an hnung tol ta jok Israel hian Gaza a Hamas hruai tu te zong chuak tur le da that tuma a bei mek lain Syria Iran official tenor chhuwa theina tur bei pui thlak mangin alan tira April thakani Israel hian Syria rama Islamic Revolutionary Guard Corps official lokber Mohammed Reza Jihadi le a deputy Mohammed Hassan Rahimi te chu alo da thatowa December thakan IRGC officer senior brigadier general Razi Mosavi chu Damascus sa Israel bei pui thlak na alo thito bok Iran hian a regional proxy aram biala atho pui helpol tele ram mi pui ten hena Israel chuna takinan beile don ti antiam all lova Iran chet ngam an rin lo lain Iran chan let na aron thleng thuta missile le drone manga bei pui thlak na na satak judaram direct ka bei nam saber chu athleng ta ni kha mase Israel mun poimo eng ma anti chelova khothlang ram le arab ram then khat chu Israel ven himna konga anin pum khat tir lo thung helicopter che suala senior official pani an bawral na awang hian Iran sarkar ke pena buai mai turangai ani a mase Iran Supreme Leader Ali Khamenei hian in thlak dang lam na mumal taka kalpuyani chuan Islamic Republic hian hun har sataka hian din mun nget tak an lan tir thai arin Israel in rolem ti chu zo na ngala ni a
kho chetak noya chhum jing na salutuk karat helicopter hi thlok ani a Israel hi tundin mona chuana in rol ni a soile puna la lova chu baka in Hmelma poni se ram khat ruai tu tenun na hanin lak sak top hi thil thleng zen lawani a Indona nei Russia Ukraine po mimal taka in tha tumna an president te pahnih hian an tok lova radical legal filor deuh ten chu tianga president tha tum anga lang chet na an nei zeu ti mai lo chu sarkar le sarkar ten an tum reng wanga operation nei na an elpui president tha an tum ngar thu hriat tur om lowani dungat seng chuan Russia hian a long range missile le a precision missile mang hian Ukrainian president chen na hi vaivota a chantir thei reng ani hetianga ni awang hian Israel Mossad teril ruwa aron langhal thuai boka hemi chungchang hi anrin thu emo chiang taka puan chuana alo om lo boka khom dan chiang lo wanga he chet sual na hi athleng ni in khovel chuan an ngai Israel lam Indona tlem han tirile lokang Israel sipai te chuan Gaza mar lam in baina mun ber Jabelia area firfiak teral thuam ka chuana mun tam takan mu chuak chulni mai ni som pakwa khan Palestinian mi som ni pariat velan thile to ni in Gaza health official le Hamas te chuan an puanga an zinga tamjok chu central Gaza Stripa nusairata in pakhat beina athi te an ni heti lai hian Gaza a civil emergency service chuan thu chuan siama chan chuan hathok tu te chuan tun thlengin Palestinian mi zachuang ruang an mu chuak to tian soya hei hi tun hnaya Israel sipai ten beipui an thlak na thi te an ni a hetai hian mi zathum vel an thitling ni in Gaza civil emergency service te chuan an soi October ni saria Hamas in Israel laka beipui thlak na kalpuina chumi Indona thlen tua hian Gaza enclave health ministry na an tarlan danin October ni saria atanga Israelin beipui an thlak na hian Palestinian mi singthum sanga zathum somriat paruk an thi to a tranpui na thok tu te chuan ei tur nei lo tam tak an om thu le tuyal thei le gas abik takin tuyal thei an tlak cham mek thu an soi heti lai hian Russia Ukraine Indona chu alakal muwa mai ral thuam an la in khilai ton dur maya Russia chuan Ukraine khopui lian ber panhina Kharkiv chu missile mangin an sai le ta Russia khopui lian ber panhina Kharkiv bul luipui kama resort lun tak chu Russia in bom mangin an be a chevela kho rang ami tenen he be pui thlak na hian mi som pakhat zetan thi Ukraine sipai ten Russia chimlam Belgorod bialam hun ranga be pui an thlak boka hemi awang hian mi som pathum an hliam ni in Belgorod Regional Governor Vyacheslav Gladkov chuan a soi General Staff of Armed Forces of Ukraine chuan Kharkiv area Russia be na chu atlan niam deva mase an force te chuan Vovchansk Staritsia le Lipsi bula kan inven himna hmun te ti chiat tumin beipui an thlak chhun zom zel ni in a soya Russia Ministry of Defense chuan ama in Staritsia hi an la ni in an lo soi to a an unit te chuan Hmelma ven himna thuk taka ma an son chhun zom zel ni in an soi official te chuan Russia hian Ukraine ron za pathum vel an ka thlak thu an puanga heng zinga hian Russia bial chunga somruk pahnih ka thlak ni in hei ba ka hian Crimea beitu missile te po ka thlak an ni thu an puang Ukraine sipai te chuan Crimea beipui thlak na hian an sipai te hian Russian minesweeper Kovrovets chu an kapil ti an soi Ukraine Air Force Chief chuan Air Defense mangin Russia in a hit attack drone somthum pasari an ron ka lu chu an ti chevek tia soya Herald thuam hi Kiev Odessa Mykolaiv Sami Vinnytsia Zaitomir Cherkasy Kherson biala ka thlak ti an ni a thil chhia le thi le hliam report om lo Russia hian Ukraine khopui lian ber panhina Kharkiv kam lui kama resort lun tak chu an beya a chevel kho rang te po an beitela mi som pakhat an thia mi tam tak an hliam ni in Ukraine thu nei tu te chuan an tar lang missile manga beipui thlak na hi tun hnai ka reng moza chunga Kharkiv Belarus sipai beipui thlak na tharlam berani a tun thatir lam khan Moscow in Ukraine mar lama beipui na sa taken lo thlak to counter offensive local pui to ani
Russia ram chung Belgorod atanga missile ka chua Kharkiv khopui pona mi paruk mei chano pang pakhat telin an thi ni in Ukraine thu nei tu te chuan an soi Recreation Center bei pui thlak na hian midang somni pasari an hliama na thok pakhat abo ni in Kharkiv Prosecutor's Office chuan thu chua an siam hliam tuar zinga hian police officer le ambulance paramedic pakhat po tela an hit masak ber nuwa be pui thlak na missile ka lu masak bera hian mi pui ta pui turin an kala missile dang aron tlak le ta ka wangin heng mi ta hian hliamani Inrini Khan Kharkiv Governor Olesina Hubov chuan Russia sipaiten leilama be pui an thlak nuwa mi sangkwa zakwa le pasari chu hebiala tanga son chua an ni to thua puang tunin domek na hian Russia Ukraine sipai te hi anin tam hlei hle ni ina langa Ukraine chuan an sipai pakhat le Russia sipai pasari in beimek ang an ni thu an soi mase zan lama thu a soina Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan a sipai te hian he hmuna hian in ven na an ti chak mek ni ina soya Russia sipai te hian mar chakram ria KM nga atanga KM som vel in kara ma an son le to a Ukraine sipai te nan dang mek hei hi Zelensky chuan AFP News Agency in an kom na a soi Ukraine President hian khotlang ram tang rual chu Kharkiv le khopui dang te ven him na tur air defense system dang pele turin angen le mek boka khovel hian Russia firfiak hi ati top thayani chutiang ti tur chuan hruai tu te zinga political will nei lo na hi kan pai bawangai ti in Zelensky chuan telegram ma aron soya Kharkiv tan Patriot panni hian danglam na lian tak asiam dona ni ti in Patriot missile defense system chungchang a soya khopui dang te tan air defense system le frontline a sipai te pui na khopral thuam thon an ni chuan Russia kan hne na tura apui dona ni ti in Zelensky chuan a soibok ole khati chin kha voina ta na kan ngai thlak thei chu ni le ta sela thuthar ber hre turin he channel hi lo ngai chang zel don nia ke kole